Thlirtu leh ngaithlatute in zawfaiin chibai vek ule. Ka channel hi khawngaih taka min lo subscribe sak tur leh like, share leh comment hmanga min lo tanpui ve turin i mi duhsakna ka lo dil nghal cheu a ni e. Awle tun tumah hian Mizo tawng upa, Mizo tawng thuhar hrilhfiahna hun ka lo hmang leh dawn a ni a, thlirtu ten hmasawnna in neih ngei ka beisei a, video hi a bul tanga tawp thlenga min lo thlir sak turin in duhsakna ka lo dil hmasa chu a ni e. Ai kaih, Ai kaih awmzia chu thil tha lo kan chunga lo thlen dawn a, min mawlhtu eng emaw awm tlat, min tir luitu kan ti mai ang chu chutiang awm tlat chu ai kaih a ni. Entir nan, Sakeiin mi ai kaih hi chuan mut a chhuak tlat thin an ti. A kaw sawh, A kaw sawh awmzia chu a kaw dung zui zawnga thil tih tihna a ni mai ang chu. Tin, eh kan thil tih kha a kaw dung zui zawnga ah va ti tihna. Entir nan i sakah chu a kaw sawh zawnga i fuh phawt chuan a thi ngei ngei ang. A dik zawnga kan thil tih va thleng tihna pawh a ti thei ang chu. Aikam no tam, Aikam no tam tih awmzia chu fa ngah, fa nei tam, fa nei duah tih nan ni ber ang chu. Entir nan, an unau lah hi an aikam no tam duah mai a. Aikhata luang, Aikhata luang tih awmzia chu lungrual infin, in lungrual taka thil ti ho tih nan eng chu. Entir nan, ngaihdan inang lo hi ngaihdan inang lo hi zawng aikhata luan a harsa thin. Ai mitthlawn ang, thim tlat, thim lutuk, hmuh theih engmah hmuh theih loh tihna. Entir nan, zanin kan inkhawm bang kan hawng chu a thim lutuk a, kawng pawh hmuh theih loh ai mitthlawn ang mai a ni. Thim hle mai engmah hmuh theih loh tihna a nih ber chu. Aite fun sual, Aite fun sual awmzia chu awm hle hle thei lo che reng mai, nin hlei em em tihna a ni mai ang chu. Entir nan, nang lah hi aite fun sual ang mai, i che reng mai, i awm hle hle thei lo reng reng mai. A kah pah zeuh zeuh a chang changin tina ang deuh niang chu. Entir nan a kah pah a lehkha zir hi chu pass that a har ania, chuvangin tha takin lehkha a zir rawh. A kahna tawk a tha, A kahna tawk a tha tih awmzia chu hla deuh hlek atanga en a tha, en chet dawl lo, en thuak a tha, belhchian dawl lo tihna a nih ber chu. Entir nan Ravi hi chu a kahna tawk a tha an tih ang deuh nia, belhchian a dawl lo riau. Aipui leh aite nei. A chhan awm lova lungawi lo hun leh biak nawm viau hun nei ringawt. Engemaw changa biak nuam tak a changa biak har leh hle si tihna a ni. Entir nan, Liana hi chu aipui leh aite nei a ni a, hriatthiam a ngai lutuk a nia. A kaw khat tih emaw a ka khat tih emaw aw hemi awmzia chu thil a chhunga leng tawk chiah tihna ang a ni a bak awm lo ama chhunga leng tawk chiah tihna entir nan mau tam lai kha chuan ṭam kha a na khawp a silai pawh hian a kaw khat a man chang chang zu nia a kaw khat bak a man lo tihna a nih chu. A awmzia ber chu nau tam lai chuan buhfai te vang an ṭam a, silai hi thil hlu tak mai a ni a, silai khan buhfai pawh thleng dawn se silai chhunga leng tawk bak a phu lo tihna a ni. Awle tuna tan chuan khati zawng kha a ni leh ta a, thirtuten hmasawnna in neih ngei ka beisei a, ka video leh pekah te pawh min lo thliahsak zel turin in duhsakna ka rawn dil chu a, tun aia fiah fel fai zawk leh Mizo tawng te pawh phuarsa te pawh tun aia tam zawk sawifiah ka rawn tum zel ang a, Video hmuhnawm zawk leh ngaihthlak nuam zawk te ka la rawn nei chhuak zel dawn a ni. Awle, mang tha phawt ule.